Oleh tun inrin ni lom tur sap ho ta na inrin ni US ho ta na inrin ni keni ta na Sunday jing a hian khovelina angai event boxer turul tuk innek turanoma pakhata Canelo pakhat lea Crawford oh Canelo zorom chana pu zote pute a katimai ai sang lutuk anin nek dona chuchu kan thir zau dona ni ole chibeu le ko slu boy kania kan malok tun inrin ni sap ho inrin ni keni ta na pathian ni a hian jing keni tan jing ani chu a hian in nek puilut tuk tur om dona Canelo versus Terence Crawford hi apui don tuka ingem mo karon sap tong takin karon analyze lek don ani let's go chumi main snooze kan muam lokang yes let's go neki apui don lu tuka mi hrat khok heng pahni an ni dona chu khoweli na ngai vena tuna hian pakhathi Crawford hi weight category nia undisputed ni the nia tin Canelo hi lai the vi thlenga middleweight atanga lai the vi thlenga title la thei tun lai boxer kan ne a chuan sum thok chuak nember chum nek chuak nember kan ti theang chutiang mihring Mexican legend chu ni anin tum dona hi mipui inan ngai vena khovel inan ngai vena boxing fans inan ngai vena chuan ami zo takin an fight chung cha han soina kha karing chi alawa chuan kan thengang in kan soi dona ni fight tur an hlo te mo enge an hlo chumi cha dan la dona chumi promotion noya tivel kha karon soi don lawa chan chu khatiang kha chu inen thei Google a enula YouTube a enula aum vek so jan mizo ina kan thria thiam thei tur ol sam deuh mi YouTube dang ina an ti lo kha karon soi dona ne ama sain Canelo hi athiam kangai sanga athiam apa khatia chan chu champion Canelo ang renga I champion tum hnem hi an tam lawang lo hi fighter bon a tha tum du mi hring ania a head movement te anything ania a head movement le a power chalutuk endurance thasi chute mi hring chu ania chutiang mi hring chuan Terence Crawford talaka hian inge ti thei Crawford chu tunge Crawford chu American boxer ania Crawford hi athiam katia mase kala da sang lu tuk lo ani mase claim lai deuh khan Errol Spence ne nan tuma Spence kha anne chu karinga mase khati ema engeniang asop chu karing lo ani an in nek to Spence kha dum shan vek khop khan nek theya an knock out tareng buka chuti khop chuanin Spence ka boxer da san kha asop the khatarang khan Crawford hi athiam turul tuk katita ni katran sot ta chuan Crawford hi bivol pon thian alo tia Spence, I know you watched the fight and you spoke about Crawford. How good is Crawford? Crawford is amazing, not just good. He's amazing, and he said the same thing about you. Thank you, Terence. But I think he should be in the book for Really? Is that good? How to learn boxing. You know. Really? He's a very good fighter. Yeah, I like to watch his fights. Pound for pound number one? Yeah, probably he is now because he is undisputed champion in 2 weight classes. It's crazy. He's a great fighter. Yeah. yes khati khop khan ka boxer tun lai boxer ka ngai san bivolin khati khop khan a faka chon tun lai ka da san le deuh mai boxer a chon Usyk Alexander Usyk khan hian alo ti bok ta The 5 best boxers world now. First, Terence Crawford.
ka boxer ngai san tunlai ka da san MMA pani in ti khop khan ngai sanga chuan go for thian Canelo hian ne thengem Canelo hian go for thian ne thengem Canelo thatna kan da phutang first power Canelo sangjok chuan power Canelo sangjoka experience anga jok fighter anin tum nem hlei lutuk plus anin tum that nem hlei lutuk Canelo in champion tam takatum chuti chung zon ne lo nei lo ang deuh thon he lo pani chel ne Mayweather le bivol kha Canelo hian chen su nei tha knockout the na chen se nei tha chu chiang sa enga mo thut thleng the ni chuan Crawford kan en veleang Crawford hi a thiam je chu southpaw le orthodox in om ve the anin opponent rita an chai kwala southpaw in switch le dai katum turni se i Crawford hi katum peilo a in switch zung amman hardon opponent te tan hianin man hardon lutuka chu Crawford ka hlau thon Crawford ka da san ve na diang ka da san ve na ni chuanin ma se an disadvantage kan soi ve le ve ang Canelo hi tun nai kumli kumnga chaul super no light heavyweight a ain azon chawa tang khan Canelo hi keima chuan kalau thlir dan mai me chuan a head movement a luchet vel bumoi deuh kha anei to lo bivolte Kovalev te hawan tum chawa weidan sang chau kha chuan super mid la in kat thak le pon ka hriat china chuan mani loka fight pon po khan nge niang a head movement vel kha aum to lo mu turom to lo power ngor in focus a voi ni power voi ni voi thum voi khat voi ni voi thum power ngor in focus a chuan Crawford che zei lutuk kan tiang su angle switch zung thei angle switch zung thei a distance skip thiam si thuak mang thiam si technique thasi a hian head movement le a movement a body movement tel lo kha chuan Crawford hi a hne thei do na moi chu o khatini tijon Crawford disadvantage kan en veleng Crawford hi a thiam chu thiama tunaya athala ka phe chuan amasala ron lian aron bulk lutukani mase hi ke chuan a bulk kha atang kai puingem o katia achan chu a bulk chuan a speed a advantage nei na tur speed kha Crawford chuan in a hlau ngei dona ma se SNC coach tenen a thaniang chu ke ai thiam tak tak ania khawang khanin a hlau thonam lo angai photila mase tlem chuan a chevelong mo khatia amasal lian lutuk ta kha aron napsi kha chuan a disadvantage le pakhata chuanin category ni ai naplata welter super welter khel kha middle la kata middle la zuanga middle khel lawin super middle la zuang le don ta hei hi ka hlau thon puina nia san chu ama kalau soito Crawford hian middle a chuan ti se za in kapet ngam Crawford a ma se super middle ani chuan ka chiang lo power in thlau don sia chu takar experience weight ri tak lo fight nem to experience ku tu khachu adana dang ve dona chuan ke chuan hemia takin Crawford hi kada engen yang chance za ka pek lo ve na ni pitolo an fight dan tur kan soyang an fight dan tur kan lo hisap mai dana Crawford hian distance akip thiam viawa a speed a ran a Canelo hi athunun the ni chuan Canelo in chance nei lo khoi fu man lo khop angin chance nei lo ka chan chu Canelo in combination nek ngai to si lawa combination tam deuh khan nek ngai to si lawa chuan Crawford hi kada sang khup maya chuti lai chuan
Canelo hi powara achina tha ko for thi entik lai men an knockout thei don lo chu chu ka chiang karing lo bur angani dot box soi the tho ba thil lengpo theng the boxing a chon mase ko for thi no sorry Canelo hi Canelo hian knockout thei na chan sanai voi khat pro a chon glove te nen voi khat nek fu chuan ko for tan hian chuti lau amu lau ani mai canvas a ring chhot lai a amu hil ani mai kha thil thei ve reng ania Canelo hi powara bivol pona a powara fak em ania to chuan he fight hi en chak om hle mai a ke ma tak chuan ko for thi achak thei na chance ka da sang jok chuan puisa ka da lon pon ke chuan ko for ta ka da tui tan jok an chakirin jok lo comment ve donia bye bye en thei dan tur main card thi keni timing a chuan main card thi jing dar ruk a intrananga dar kwa vela chuan main event dar kwa collection ve chho vela chuan main event khan in nek man arin oma chuan en thei na tur hi thil dang PPV ni don lawa Netflix atangin en theiang en nge boxing fan ni a in lo chuan mol vi mo niang bye bye